Kum 1947 kha niin Delhi-a tribal hnam chi khat ho chuan buaina siamin Joginder Singh leh a naute chuan an bei a, inkap nasa hlein silai a puak thuai thuai a. Joginder Singh chuan an bul lawka in pakhatah chuan naute tap thawm hriain a kal nghal vat a. A luh hnu chuan bomb rawn vawmin Joginder Singh chuan naute chu a chhan hman a, bomb puak avang chuan inhliam vein Joginder Singh hringnun zin kawng hi kan thlir ho dawn a ni. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaih in i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Joginder Singh chuan chawlh hmang ve in Nupui hmeltha tak Bibi-i leh fanu duhawm tak a nei tawh a, a nu chuan naktuk lamah vaimim kan seng dawn nia tia rawn hrilhin Punjabi pa ho chu an phur viau mai a, Joginder chuan India ram hmangaih ve hle in sipai satliah ang kha a ni lo va, India a hmangaih em avanga sipai tang a ni zawk. A tu ka ni a, Joginder te chuan vaimim chu sengin An buai hlawm viau mai a, a nupui duh tak chuan an chhun rawl tur rawn semin thlamuang takin hun an hmang a. Chutia thlamuang taka hun an hman lai chuan naupang pakhat chuan thu rawn hrilhin China ral a len avangin sipai chawlh hmang zawng zawng mahni post ah theuh kir tur tiin a rawn hrilh a. Radio hmang chuan sipai thuchhuah chu ngaithlain Joginder chuan a hna a zawm leh tawh dawn a. A nupui leh a nu chuan mang thain a nupui erawh a hlim ve thei lo va, Joginder chuan dam kan hau vang a, kan la inhmu leh ang chu tia thlahin a nu chuan i thawk tawp thlengin India ram tan bei ang che aw ka fapa tiin a fuih a, Joginder chu ramri depah China ral do turin a kal dawn ta a ni. Joginder chuan a post ngai luah lehin India ramri depah chuan an duty a, China sipai ho chuan thingtlang mite rawn bei leh thut thinin an captain chuan huaisen taka India tana bei tur chuan a chah hlawm a, an hma lawk chu China ram ni tawhin indo thei reng tur chuan an inbuatsaih a, China pate reuh te te ho chu hlau duh bik lovin India ram tana lu chhum ban chhum an hlau bik lo a ni. Captain Mahan leh Subidar Jogindara chu inkawm ngeih hle in China ral an lo len thut a an beih dan tur chu an sawi dun thin a, inphenna tur lung siam an ngaih thu sawiin Jogindar chu i thawk tawp thlengin China ral bei rawh aw tiin a hrilh ve a, ram hmangaih rum rut Jogindar pawn China sipai ho chu a thawk tawp thlenga beih let a tum ve bawk. China ho chuan India ram run dan tur chu ngaihtuah ve rengin tunlai ang hian technology ah an la sang bik lo va, Arunachal ram chu lak vek tumin India sipaite chu an hlau duh bik lo va, an captain Mi Monghiata chuan ral beih dan tur hrilh ve in India sipaite nen chuan indo turin an inbuatsaih mup mup a ni. India sipai ho chuan an chhungte hnen atang lehkha dawngin An hlim hlawm viau mai a, lehkhathawn kaltlanga inbiak chu inbiakna an neih that ber la ni ve in, chutia hlim taka an awm lai chuan China sipai pathum hian an rawn hmu a, in camp in chhuahsan loh chuan kan captain leh a hoten an rawn that vek ang cheu, chuvang chuan inthiar fihlim ru tiin an rawn vo a, Thingtlang khaw thenkhat pawh an lak tawh thu hrilhin Joginder Singh chuan kan hlau chhe te lo cheu, indo in duh chuan kan indo ang tiin a chhang a. China sipai captain leh a naute chu rawn kalin an tam viau mai a, tam viau mahse Joginder chuan hlau duh bik lovin captain chu an ram lama kir leh tur chuan a hrilh a. Captain pawh chuan Subidar Joginder chu huaisen ti ve hle in inkap lo chuan an ram lamah an kir leh a. Joginder chuan an pute hnenah an thil tawn chu report nghalin China nen indo thei reng an ni a, an pute chuan zam lo tura rawn fuihin an camp an rawn tlawh tur thu chu an hrilh ve bawk. Captain Mahan chuan Joginder te camp chu rawn tlawhin China ral ho awmna chu an thli thlai nghal a, China lamin an rawn bei thut a nih pawhin an inhumna tur lungrem chu siamin Joginder hi mi huaisen tak a ni tih a hre tawh a. Major Mehta ho chuan inhmukhawmin China in an rawn beih huna an lo do let dan tur chu an rel a. Major Mehta chuan Joginder Singh chu Burma nen kan buai pawh khan i huaisen viau mai a, chuvang chuan China ral rawn lian pawh ni se. Ka ring tawk che tiin a hrilh a, Subidar Joginder chu an kulhpui nghet ni ve in sipai lal leh lu bawk ho thlamuanna a ni ve bawk. Joginder Singh chungah chuan an rinna nghat hlawmin Joginder chu an ngaisang hlawm viau mai a, Joginder chanchin chu zawt hlawmin Joginder chuan a hun kal tawh a sipai puite hnenah chuan a hrilh ve ta a ni. Kum 17 liam ta ah khan kei pawh tlangval chak leh hrisel tak ka ni thin a, sipai ni tawhin rel a han zin vel chu nuam ka ti thei viau mai a, India ka hmangaih bakah nupui ka la nei lo va, nikhat chu rel ah chuang leh in kan chawlh lai chuan tuna ka nupui ni ta, nula chhe lo em em Bibi hi ka tawng a, ka vawikhat hmuhna atanga hmangaih nghalin vanneih thlak takin rel ah chuan kan chuang dun a. Ka hmaah tak chuan chuangin ka en reng a, ani pawh chuan ka en tih hre vein kan mit a intawng a, kan inhmuh takah chuan ani pawh a lai ve viau mai a, in ka thlen hnu pawh chuan rela ka hmeichhe hmuh ringawt kha ngaihtuahin thil dang ka ti thei lo va, ka ngaihtuah nasat em avang chuan vei ngut ngutin nupui a neih ve ngei ka tum a, Bibi-i pawh khan min vei ve rengin kan vawikhat inhmuhna atangin induhna a lo piang ta a ni. A tu ka ni a, Joginder chuan nula kha hmu lehin nula pawh chuan a hre ve tawh a, an pahnih chuan induh tawn ve hle in Joginder Singh chuan nupui a neih mai pawh a hreh bik lo va, an innel tawh avang chuan hri leh ngun te pe in nikhat chu an inah a va leng a, A hmangaih nu chuan palai hmel lo hmuhin Joginder chu a thinrim viau mai a, Bibi-i nu leh pa te chuan an chhung hnai tak pasala lo neih tir tumin an chanchin an sawi lai chuan China sipai ten Joginder Singh te chu an rawn kap a, Joginder te chuan kap let ve nghalin India sipai pathum China sipai te chuan an man a, Joginder chuan an hruai tur chu enthla rengin An captain chu a bei thut a, a silai chhuhsakin a tin nghal a, China sipai ralthuam chu la vekin ramri in rawn kan leh a nih chuan kan kap hlum vek ang cheu tiin a hrilh a, China sipai ho chu chhuah vekin Joginder Singh hi a bawn ve khawp mai. Joginder Singh te chu inhmukhawmin An pu Haripal Singh chuan a fuih ve a, China sipai an rawn kal leh a nih chuan man vek tur China hian kan hlau emaw an ti a, nimahsela kan hlau sen eih lo tiin a hrilh a. Ramri dep a awm sipaite chuan China ho chu hlau duh bik lovin India tan theihtawp chhuah ve an tum bawk. Joginder Singh hun kal tawh chu rawn lang lehin A bialnu Bibi-i chuan pasal a nei dawn a, sipai a nih vang chuan chawlh hun a hman chhung ngei a, a bialnu chu neih ve a tum a, pasal neih tir a chhungte chuan tum mahse dan ve a tum bawk. Hun a liam a, Bibi-i pasal neih hun ve tep tawhin Joginder Singh chuan dan a tum a, dan a tum nasat em avang chuan hlawhtling ve in Bibi-i nen chuan an inhmu a, Bibi-i chuan pasal neih i phal lo va, Nangmah hian min nei duh leh si lo ange tiin a zawt a, Joginder chuan a neih tur thu tiamin an chanchin chu a thiante chuan ngaihnawm an ti viau mai a. Chutia lungmuang taka an awm lai chuan an sar Haripal Singh chu a rawn kal a, Joginder te chu inkheng khawng nghalin Joginder hnenah chuan i rawtna siam ang khan ramri bulah in patrol thei ang tiin a rawn hrilh a. Joginder Singh chuan a naute fuih nghalin an kalna hmun tur chu map nen an zir chiang a, ramri depah chuan an nun a ral ṭi ve ṭhin khawp mai. Joginder te chuan India ramri chu en dikin China ho chuan ramri an rawn zauh zel a, China sipaite chu tam zawk mahse hlau duh bik lovin an inkap ve reng a. Joginder Singh chu a huaisen bakah ralrel a thiam em avang chuan che ṭha zawkah ṭang zelin An pu Haripal Singh pawh chuan a thlamuanpui viau mai a, China sipai captain Mi Mong Hiat-a pawn a naute chu fuih ve thinin inhlau lo turin an infuih tawn a ni ber mai. Joginder Singh nau pakhat chuan an pu hnenah chawlh dilin indo laia chawlh a dil avang chuan mak an ti hlawm viau mai a, Joginder Singh chuan mi dawihzep pa chu chawlh pein zan a ni a, a nau chu mu tura hrilhin a hlim em avang chuan a mu thei lo va, China ral lo lian tur pawh ngaihsak thei lovin a hlim ve rih a ni. Kum 1962 niin China chu an rawn pawng tual tual a, India sipai duty panga te chu rawn thatin Joginder te chu indo turin an inbuatsaih nghal a, China sipai zatel chuan rawn beiin Joginder Singh te chu tlem zawk mah se an tawlh duh bik lo va, an inkah takah chuan Joginder te chuan hneh zawkin. Panga chiah dam khawchhuak an awm a, an pute chu be nghalin ralthuam an mamawh thu chu an thlen a, China ral lian mahse hnungtawlh an tum bik lo a ni. Joginder te chuan China ral chu bei ve zelin a thiante chu an rawn kap hlum zel a, an silai mu neih ai chuan China sipai an tam tawh tih hre mah se Joginder Singh chuan hnungtawlh a tum chuang lo va, a thian tha tak tak te chu China sipai chuan kahhlum sakin Bomb hmanga beih mai chu a tum a, nimahsela bomb kengtu pawh chu China sipai ho chuan rawn kap fuh lehin Joginder leh a thiante pali chiah chu an bang tawh a. China sipai ho chu tawlh kir lehin Major Haripal Singh chuan rawn hnung tawlh mai ru, that tharin inkiam chu lak let in tum leh mai dawn alawm tiin tawlh kir tur chuan a hrilh a. Joginder Singh erawh chuan China sipai hlaua tawlh kir ai chuan Ka thi zawk mai ang tia chhangin tlawm tumna rilru a nei lo hrim hrim bawk. Joginder chu an pute chuan hmun him lama kal mai tur chuan thu an pe a, ralthuam pawh kan rawn thawn thei hrih lo vang tiin an hrilh a. Joginder erawh chuan kan ram tan kan thianten an nunna an hlan a, ka tawlh kir lo vang kei pawh a tul chuan kan ram tan ka thi mai ang tiin a chhang a. A thian pali te nen chuan an thiante ruang chu khawmin China ral a rawn lian leh a. Joginder te chuan bei letin an thiante chu an that zo va, a fanu naute lem chu chhar tumin China sipai captain chuan a rawn rap a, Joginder chuan an captain chu that ve lehin sipai huaisen India pasal tha Joginder chu China hovin an that ve leh ta a ni. Joginder thih hnu chuan sipai senior chuan a chhungte hrilhin naute lem chu Joginder a fanu a pe a, a pa a thih vang chuan heart attack nei thutin a fanu pawh chu a boral ve ta a ni. Aw le kan movie biak dali chu Zo stream lamah chengza 44 lekin a lei thei a, khawngaihin min lo va lei sak ve ta che.